tun truma chuan thil thleng pali rap om tak tak te karon soi le dona chumi ne na in kung kai Thlalak emo video a om le theu don boka a Thlalak emo video chia ena a phe na thil thleng shet lo chuan en liam mai thei an ni hloma ma se a phe na thil thleng I shet ro chuan heng Thlalak le video te I en dan hi adang hlak to don ani kumsang khat zakwa somriat paruk December ni somni pakotlai lam khan California Highway Patrol Officer Rick Archie hian Interstate 15 San Diego California akar khalin atlan meka anunga NBC News reporter thua abul passenger seat a hian cameraman a thuboka video in an la charbok highway kongzau taka kalte an himna tur anti turte an film khurna turte officer pair hian asoi meka hian video hirei lote a hemizan vel thawa news ati chuak ngal turani officer pair kar khal mek tu hian a petrol changa atlan thin na kong azo meka akal la zela relote a Mercy Road ti injek sign chuan tlan pela hi an tlan pelai tak tak video chu ni a helai hi kong to pani heta hian Mercy Road zone chu officer pair hian an ko ka helai hi ruangan hmu na chu ni ati a hemi ma darkar somthum paruk veliam ta khan jing darli vela kum somni mi college zirlai kan hmu mek keranot hi Mercy Road bullok khama hian re lumani a kongtop na khamani a kera hi abial pate ina tanga a holamani a akara chiange mi puyatum nge kongsir onlaya adinga hetia omlai hian tu emo mi thalo tongin anunna achan ta ni a heiwang tak hian California Highway Patrol le NBC te hituna hian tangkopin highway vela himdan tur mi puite an shil me kani a shil tu ber hi officer Rick Archie hi ni boka heti lai hian alarei lo boka kerai thatu po hi an laman lo bokani tuna officer pair and Mercy Road atlan pela Interstate 15 atlan mek lai hian camera lam enin thu asoi zela athu soi chu highway a hian din lawa himber ma se ikara chiat vel wangi mo alo thei lawa din ni ngai ani chuan car chwa san lo a himber boka ngati a engemo thleng thei mei chetan phei chuan pong swal te ruk te a thleng theya mi patan po thi na hial a thleng thei ani ti a officer pair hian mi car chuan top lo po a himberang atibok along the road. Anything can happen. Being a female, you could be raped, robbed if you're a male, all the way to where you could be killed. Hetia asoi mek lai hian I enzo chia soi lai vel hian car pakhat chu kong sira loading mek tian hua officer pair chuan hei ding an om hei hi bipuite en tirin kan zir tir pa thein chansani ti a car ding hnunga chuan an wading vea an panta camera ten en an pana driver chu officer pair chuan wabia in abiak lok du thuwa wasoya camera poina lo zui zela officer pair chuan tingei din enge thlenga ti a driver chuan gas azo thule a car chwa sana gas station a burne na avakal thute asoya aron let le nuwa athun nuwa po a car chu alanun chuan theilo thu asoya officer pairan ti lo tura lo soi mek ang chia chu lo ti lo ni a I car kalsan top kha lo omje sia em nangma in highway a ilani zuyania atia officer pair chuan tow truck a kausaka kongsira lo ompa car chuan nu sakta ni officer pair po kara lot le in an video asoi chunzom ta zela azo nuwa chuan NBC News te chu vatha le in video an ti chwa hun tur azota zan ina ngei rei lo te a NBC channel a chwa tur thuan nin an lo soya zana chuan an ti chuak ta an highway safety video chu min an en na sa hle a video a thui lawa officer pair chuan car khalpa in highway a himdan tur soya highway nge yatlan pa chuan kongsira loading om an biak te po chu alang veka officer pair po na lo en vea a enzawa TV a ofe maya thil enge motak ani lo safety video ani ve maya mi pui tam tak pon thil dang lam ta faka an ngai lem lawa police safety video ti in an en liam maya ma se mitam faklo he video en tu te ero chuan engemo an lo mu a engemo tak mu in he video an chu atanga dar kar khat vela hian police an call ta
Kera no te chunga thil thleng kha kan hria ati tu kan hria anti police te chuan heng thu an don hi bo zui vatin car ni vel lekaliam nuwa chuan evidence thato kan nei ta a kera no that tu chu an manta kera that tu chuinan chuan kha video officer parate video safety video an siam toi te a khan evidence alo tha hle lo ni a chan chu kera chunga thil thleng ang kha mei che som ni pali ve lai chunga lo thleng to a an van niin an lo thi ve lo zo kani a San Diego a cheng mei chano pangte te mi som ni pali vel ti chuan news khan lo ena engemo tak mai kerai that tu an hria the na chu mu fu in police an lo call lo ni a kerai tha ani zan December ni som ni pasari kumsang kha chakwa somriat paruk khan Mercy Road exit bula adinga engwang takin nge kerai kha adinan shelova mase adinga heta hian ama that tu chu atong ta ni chuan mei che som ni pali vel te kha kerai that tu lo tong to tu te kha anni ati tu khan ti hlawin tina in dar kar te alo man to alo ni a mase alo kaltir le thin an lo chuak thei hlo thin ani chu kerai ero kha chu engwang nge moni chua to lovina that tabika alua hliamin arek hlumta lo ni a that tu hi abibo taboka mase kha safety video khan aron langta me che then khat soi saka man lo tok to te khanan muchat TV aron langmia wani ama in kha thilan ton po khan police an lo report to thin thawa ma se an malak na in ma ala son thin lawani a tuna chuan TV an ma ni man tu soi sa tu chu han mu chiang talot tuk me che pakhat an ma ni ang chi a be yani a tha chungchanga le ngal he pa hian ka chunga thil thalawati to a ka tlan chuak thei shama he me che thi po hi ati ani nge yang anti chu mai ani lo an ena an ma ni be tu TV a ron lan lai khan achal amit chunga hliam tharlam takan hu bok he hian an rin hlela ti zuala police te an shila an nin chui zelin an chian theita TV lo lang safety video lo lang amit chunga hliam tharlam nei bok hi kerai that tu chu ni kerai that tu chu tu dang ni lovin ama ngei safety video siam mek tu officer payer nge yani officer payer hitwal tha wanga thiam lo chantir ni in dam chung tang turati ani atan nuwa perol turin voi ni adila nol ve ve ani a kumsang ni som ni pasaria perol chuak tur machop ala nei le meka chuak thei takmo he video hi highway ya me che pakhat thi wanga highway ya mi te himdan tur video siamani a asiam tu nge himdan tur video siam tu hi an siam chan me che that tu chu ani anything can happen. Being a female, you could be raped, robbed if you're a male. November ni somni pariat kumsang kha chakwa somsari pakwa khan kumsum nga pani mi tour guide Peter Mulgrew hi Air New Zealand flight TE901 na cabin malama athua abula tuk vera tang chuan an en thla a zolvardul mai tlain tla turun eng lang boi tak mai chu mu a microphone la in he thona passengers ani somthum panga te bula chuan Antarctica chunga an thlo mek thua soya passenger te chuan phur em a ding le ve ya thla an la a thona tuk vera tangin thla la in he hi chuti lai vela an Thlalak tak tak chu ni a kan mu ang hian passenger ho hi si ta tangin an thawa an du na a an kalkwal mai ani tu na kan mu mek hi passenger te ho Thlalak tak tak chu ni a tu nang ne na han ngai to chuan hetia passenger dina du na lam lama Thlalak vela kalkwal vel hi commercial flight pa ngai phei chuan phala ni lo bur to a mase hi commercial flight pa ngai che ne lawin sightseeing flight ani a Air New Zealand ni in regular takin New Zealand atangin Antarctica chunga thloka tour guide an oma alo shilfia zela an fanzo a New Zealand an let le thinani thlona changa Antarctica va ena thla te wala kha ani mai ti na ni chu Peter tu na tour guide po hi voi tam tak tour guide da mi lo shwai to thin tu ni a thlona khoilam nge en tura mu nom lai ber a she em to a Thlalak hun tur po she ne to le a reilo te ya passenger te sha turin veilam khain en chuan Antarctica kam moi takin mu theyanga ti a ti chuan passenger te chu thlona veilaman kal supatuk ver glass an camera nemin thlan la boka minute ni nu vela ole dinglam kha en ve to ula Mount Erebus in mu anga ti le a Mount Erebus an mut chia chu moi an tingang mai Mount Erebus mu amoi tilo an ngai lo diglama an khoma thla an lak lai chuan le
thlo na chu an om na lam ding lama chuan a thleta vak mai ding lama passenger pakhat chuan thla lo la chia hei hi alak chu ani kan huang hian thil dum a om cheu thlo na tuk vera hian heng hi thlo na engine oil nge Mount Erebus atanga thil ron phu chua a chan chu Mount Erebus hi tlang satlian ni lova Mount Erebus hi volcano tlang kang engtik lai po a kang ani tuna flight T901 hi him taka aron phu na zone lo lama hel kwala kal turani a mase ding laman lo ritlu tuknen khan buaina omto thlona pilot in control man to lo Mount Erebus a tak mai chuan azuk thlok thlata volcano tlanga tak mai chuan he Thlalak ki mu me khi thlona atlak chia vela la kani a atla a chuang zong mi zani somthum pasari te chu an thivek he thlona flight T901 jet swal na hi New Zealand history a thlona jet swal na rapthlak bear ani bok ti chuan hei wang hian New Zealand hian sightseeing flight hi an ti top ta mak bokani July ni som paruk kumsang khachakwa somli pangajing dar nga le chan ve vel khan kumsom pathum mi Barbara Kent hi rama in kebina Ruido Show New Mexico amume ka summer sleepover dance camp anti a ni puilai ha inti hlimna hun an dance team ten an nei mek na ani a amut lai hian thilring em mai puak hian aron kai thau chiang lo tuk khuma tangina tlak pha hiala makti ina hoi kwala tuna anke makal pui mi chadang pakwa te abulamu te chu anwa en chu an ni po makti in an lo har ve veka a then chu an khuma tangin an lo tla ve hiala angor na le ani makti in enge nyang ti in an in zot kwala an instructor pakhat chu ron tlan lu tu fatin tuna Barbara te mutna kebina an hitter hi apua kamo aron ti a mase lo ni ho lo an instructor chuan luibula son lo vu omru khoilai a hian nge puak kha om kan en kwala nge ti a Barbara te thian ho chu tuibula chuan vadingan hoi kwal ve thawa khoya ma khu emo thil puak na nu ma tur oman mubik lawa heti lai hian Barbara hian a hnara engemaw ron tla asia a en chu vura lo ni vura ron sur lo ni in mase July thani a New Mexico a hian vur hi a sur tur ani lo mase a sur ngei si an vai chuan an en chawa an kut ten phara an mai te chu an da a an mai a chuan an tlak tira makan ti hle heteng hi thil thleng zen lo ani a an dance instructor poron let vata na sataka en kwal po thil puak na nu ma engma dang lama mu lo thuron soya engki ma tha in an shia thil puak ai ma chuan vur sur chuan an ril ro to zoka an instructor bula chuan bathing suit kan hanga vur sur lai hian tuya hian kan omdo mani le dang dain anuam don riawani an ti a instructor po chuan ni hei adang lam riaw mai han cheng ta che u ti a Barbara le a thian te chu kebina lutin an in thlaka kan hu me khi an tui cheng lai tak tak chu ni a nuam an ti hle engemaw chen an chenga tuikama vur po atla hlom hnem to a thenin vur chuan wala an maya ten ta snowball te siamin an in vom vel boka nuam an ti hle an instructor po ron kalin an thla ron laksaka alaya mi hi Barbara chuani engemaw chen nuwa du tokin an in thlak felta a an summer camp po nuam an ti ema an summer camp azo nuwa chuan an hota a an vai hian hemi nuwa hian khaminia khamituma vura sur chan kha an sheto lova engemaw tak weather danglam takan tong ve maya an ngaya kumsom pasari aral nuwa ero Barbara po kumsom thum malo ni to a khamituma a thian te summer dance kema akal puite kha an thivek to ti angai tua pakhate te in a thian te kha cancer wangin an thi a Barbara chia hialadam a chhana shelo mase kum tamaliam le kumsang ni paruk top lama Barbara po kumsom sari chawalo ni to a sarkar ron in puangin thudi kan soita Barbara te dance instructor khana lo ring dika thil puwa ka om ani arin kha khamini July ni som paruk kumsang kha chakwa somli panga khan mase thil puwa na nu ma kha mulawani a mase alo puak ngeya an omna taka kilometer somruk pali la a US sarkar testing site ani in New Mexico thaler lai vela ni a apuak Barbara te po khuma tanga tlak ter top tu khachu khovela masabiratana
atomic bomb an ti puwa ngong vek alo ni atomic bomb chu masab peratan an lo ti puwa ka Manhattan Project Trinity test ni in an test na ma se mi pui tu ma warning pilawa an test na ni Boma puwa khan nuclear fallout an ti ivana tanga ron tla omin kilometers an hi somli pali bial chunga mi pui cheng te chunga aron tla a hemi bial chunga hian barbarai te po hilo om fu in engma shelavin an lo hlimpui ema vur an ti kha ani na taka chuan nuclear fallout atanga radioactive material lo om takavana tanga ron tla lo ni a kumsom pasari chungin khang me chepa kwa te taksa khan cancer sang lo thlena an lo thi pui vek alo ni he hi an dance instructorin vura an infiam lai ala khani a barbarai po hi alim mel hle avan lam vur tla chu enin anuya he vur hian he Thlalak mi zong deuh tho hi ati hlum don ti a shelo lai chu ani abulami a thiante zong hi no pangte te heti lai hi chuan an la ni hloma heti an hlimpui em vur sur wang hian kumsom thum mel ama ti lo chuan an mu lo pha ta ani barbarai po hian cancer te nei nat na sang te po nei pha ve tho ma se midang zong ai chuan adam rei bik ta hlo ani kumsang ni somni panga February ni som pathum khan bung thuam khua mami district a ruang charani a kuthlak na nu ma a om tlat enge monat na wanga thi ani lo aring rutlia ka tu khuma liam na ve tak mun nga ve la ya ne ya tha ani nge ti chiang hle in tha na hi mi zawrama atam lo ema wangin rampumalwa ni ngal le maya Facebook post ate po atamin mi shangin rindan te ansoya pufak moi hinupui fanau ne yani nen hian mitam takin patling thia an ngai to pui em thin chu an nupui fanau te ni a ati tu chu man vat se an ti in anupui le achung te an leina zia thu te mitam takin an komena VC in thlan result ngai thaturin February ni sompani zana pufak moi hi an ina tagina chuaka result chwa zon huwa ka thian ten in bia ka ngai ti ina chuak le ni ina nui na soya atuk February ni som pathuma pufak moi hi mu ala ni lova anu puin an pa aron holo thu te chu soitanin jingdar thum vela akol po an pa ina lak lo thu le anu a phechon switch off thu asoya chungte shangin an inzot kwal to an zonga chonudar khat vela chuan YMA an report ta YMA lamte nan nu an zot le azan dar som pakhat vela chuaka dar thum vela akol le thu le alak lo thu te le anu a phei chuan switch off thu te chu an nu chuan a lo soi le a YMA try tu lam te chuan dar kar ala liam tam lo nen langsar vak loin an zong jana hemini vek February ni som pathum hian YMA lamten an mu ma hian zondan tur te an railway line an khono pangpol ko zir lai how exam zo picnic te chuan an khwa tanga kilometer thum vel ko boy luya le noya patling an mu thuan ron report ta amoreng mai an ron ti a an zon mek pu fak moi ani le ni lo thuan lo zot vata no pangte chuan an shemai lo YMA lam hian athi pon ring nga lem lova chaw mu te ani theian ring hiala rang takin an zukal chule dar ni le minute som nga vel bora an zuk thlenga an zon mek pufak moi ngei lo ni in van doi thak takin an rin ang chaw mu chu lo ni hau lo athi to liama nei na hle aring ru tliak hialin a ngonga nget tekin gamcha lo in sui boka atu khum lama liam lian panga ve laia nei boka hei hi tu ti nge nita ang le ti in an shila hai hle mitam takin makanti a Facebook lama le YouTube lama po hetia thi a char top mai pufak moi chanchin hilar takani arwang an mutuk ni som pali thani kumsang ni somni panga a voyani a paber an thita chu akalsan anupuile afala no pangte te pani anaw jok phei chu kumthum em po latling lote chu miten an khongai tak zeta anupui amanga ile adwat em chin po in laina ta hlo a anupui chu duat na tukti kan thre dan ne vek mai i chungo pufak moi hi pacha sumzon lampo thiam tak mai ani a anupui adwa thin zia po hi mitam tak an khomi ten mu in an shia a akalsan achungte an lainat le an vui zo aphu mani zo nuwa chuan pufak moi that tu chu zona chui chun zom zelani a police fing tak tak ten ni re laute a athi na in nam noi mi panga an manta i oi lo hial mai thei abul tum tu ber hi anupui
adwat chin pisundurung kumsom ni pasari mi hiloni in police te bula po atong thadu hle a apasal hi ama po a tha alo tum reng to thu a soi thu report te po a omani rapthlak takani mi panga manan ni a antha dan chiang takero puan zara la ni lova ma se luya anda ma khan an that to ani rin ani a antha nuwa kilometer thumvel tlan puin leya tangin luya khan an juk pai thale ani arin omboka anche dan rapthlak takhi chiang zo ka shiat alani thuwa yang he case tharlam takalani wangin chiang takin engkim shiat alani lova baka antha chan takhi case kalai alania ala chiang lo boka annu bultum bertu hian engwangin nge atumangle sumwange mi padang wange thil dang kan la she chauze lang chu ti chuan an voini ni som palia an pa ruang ma a thil ti engma mi ten an shet ma chuan anu pui chu thuta a lem changin acha te po atap ve hial an pa ruang ma a nat mel takin a thu ma se a ma a kwanga om hi a tha an tha ani he hi an pa ruang ma a thulai chu ani atira tangin apasal an tha nuwa thil thleng engkima an chui vel lai le mitam takin an boi pui vel lai khan an nu hian zam mel apungai lo an tile ngal bakala a mel a rin hlel na pakhat makan nei lo anu pui a zam mel le chi ai mel populo ni ma polo amitha ruang kuanga mu ma a chi ai le zam mel pumya lawatwal thattu apasal thattu thulai ani ti shelo tan chuan apasal ruang ma a anupui afa pu a thu Thlalak ani maya hei hi mase kan shevek anvoi mek thattu chu ruang bula thu anupui ngei hi ani